Nilenga ha le chaw taka hun I man nu chuan mani in chung lum nge ya ha tam taka muthil se che chu I chak to hleya Muslim te sa khwa hun poimo em Ramadan thani in zing lamdar ni lai ri to a in chunga I pen lu cha chuan engi mo thil dang lam a thleng ti hria takin borak chu ai pik chura eng thil nge thleng ti tak shelo ma la I thi sen zung zam de chuan in chunga chuan ngai thatlo na tur lian taka omani ti anon hria tir na chu nang puin I ring hel thei bik lo I ngai thatlo na tibel cha tur omang shimin I kopuila chuan pindan chunga I lu tur chu adang tla chia ma se engwangin nge pindana chuan lu tir che arem ti lo chan ero asoi lo thung ti chuan pindan chunga thomhnoda na bom I hon roala a chunga I thil hmu chuan idam chungin inuna ngong ani to don ti cheng takin a hria thiam tir ngal don che ani ole ngai thatu zong zong te in zawain chebai le bekule ton chuma po hian case ngai nam tak mai kan ngai thla in kan thler ho le dona he thilthleng hi thon thu phwa chok mai ni lavin sang ni som palia cairo men set nasira thilthleng tak tak ania video te atop thlengin minlo thler sakin minlo ngai thak sak le cheu donia ole tuna chuan enge thomhnoda na bo ma chuan oma engwanga a kopuin pindana lurem tilo tlat nge ani ti tile he thilthlenga hian engthuruk tak nge lo in phum ro reng ti zona chu I han chang tan don te ang men siet na sir hi cairo ijipa ani a heti hunlai hian kholian alani lo awangin ami cheng na chu anin hmel hria teu fora thudar sak em na hmun le nu chen khatte phe chu cctv angmaya thilthleng te she thei em te an ni a chan hauti awang hian khotlang soikai ni po awal em awangin helaya nula cheng chen khate chu an film khur hle renga tin akhwa angzong po a khochang kang tak ani lo awangin le an sa khonona thilbetlat pakhat meichhia te chu no pangte te ya pasal nei tir thin ani a he an ngai dan thi meiche mahun eng tak nei dan chuan pompui tlak po ani lo ma se an chungte lam chuan kumsom pariat an tlina an fanu in pasal anei chu an ven him thein anga an ngai bura hetiang che hian tunjuma kan soitur naurai chunga po hian a thleng be don ta ani naura raga phe men siet na sir cairo apiang le seilian ani a school ka lai chang to in no pang thoi le khathiam thei tak mai ani awangin ama hun po me chetam takai chuan engzok ati theome alen huna po na thatak thoa sumdo na dian tham tak din atuma ma se heng asong to na song song te hi kumsom pariat atlin hnuwa ero chuan adu emo dulo emo a theihil nge ngai thung ani a chan chu naurai chung te hian an fanu chu kumsom pariat atlin vele pasal nei tir ngal an tuma an fanu zirna emo amma hun emo chuan an ngai dan a thlak pha lo amma huna chuan pasal fanau ti ba ka hlu le ngai saktur an lo ti chu an zilna ani top maya a chung te thutluk na chu ani nulat po la shilauta na nial ngo chi ani lo awangin le adu lo tho seitur po a aka a an rem ti sak ani lo awangin inne na chu enge ti po a hria thiam ma ho chuan a hmangai po ni lo a chung ten a pasal tura an no zon mu sak diam chu dam chunga tan ti in an nge angaya chu an chung de chuan ti luina ang po ngai lavin an sa khodan anga an ngai awangin an fanulaka an thutluk na siama in chirna an nei lem lo naurai pasal hi ama aya pomni thum chawa upa ania inne na chu enge an ni ti thinlung taka hre thiam lo ve chung chuan no pa ani ta der mai ani nei tir chuan tuak thar dang ti ang thobin an hlim emema boruak po azia viau thin ma se nia liama kar arala thate ave nu ameu chuan an no pa in kara boina enge moneu neu le hote te ya in hnialna a chuak ta fo mai a chan chu a pasal chu zinga ma tak taka na thok tura chuakin a na tho awangin zanrei tak taka a ho angai fawa anu puita na thok ni ma se a na tho awanga an no patan po a hun an nei mo mal thei meu lo awangin an no pa in kara chuan zoi in hria thiam lo na a thleng chho da zela
nilengin norai chu kohar takin ama chawin an apartmenta chuan hun amang ta thina norai chuan nileng lenga a kohar lutuk a zia om ve deuh nan ti in a pasal hnena chuan hna a thaw ve du thu te an pahnia hna an thaw chuan ani po hma tak taka hna thaw a chhuwa angai to don lo mai ba ka tlai tak taka chaw em ema a ho kher angai to don lo thu te chu a hrilh ve thina ma se a pasal chuan norai chu pon lama hna thaw a phal sak lo a pasal berina a du dan a pumpui lo awan chuan norai po chuan a du te chu a pasal thulawa ti lui a tumbik chuang lim lo ani te chuan wani thlak takin norai le a pasal chuan fanu du om tak mai niin chu chuan an nu panon po ati nom phai mema chu mai ba ka ama chawa nileng lenga kohar lutuka hun amang thin te chu ati zia om be boka ma se norai chu fanu ane wangin kohar em a om lo ti na ani chawng lo ama ang ema kohar ngoi na ani lo mai zo kani te chuan then khatan chuan he thil hi hria thiam ol sam tak po ania ma se norai ero kumno pangti ani awangin in siam rim zung zung ala har sat em thonga thil reng chu atong tu azirin ol samin ol samlo kan don sondan ain an lo awangin in soiniap sak ringot hi kan ti lo top tur thil ani ome norai chu a pasal chunga chuan alung oi lo thin emema nileng lenga ina omngai lo awang te chuan a pasal a thlak hle lutuk na lama a pasal chunga chuan alung oi lo na alan tir ta thina a pasal po chuan ina a tlem chan chu ama le an fanu ten nom sataka hun an man theina na a thowang ani tho chu shilfia ve fo ma se norai tan iro chu tho chu hria thiam ol sam lo tak ani thung si he kho har na hian engtiang takin nge an chung konuna ngong ani don ti ero atu ve ve po hian an chui thiam kher om la ve te chuan kumsang ni som pathum ania tungkha chu norai ko har lutuk chuan a ko har ti zia omna ni leng lenga ina om top ai ati in ti tur po nei lem no chuan ati chok mai maya heti lai hian a pasal po antan na tokin a chok le dei to a norai chu ba station bulvela chuan kalin boy taka mi chetla te chu hmonam te tak hian a thler dau dawa chuti mek lai chuan a pia luka tang chuan mitla lek lawa lo thler tu chu lo om rengin norai po chuan a hmel shet ngai me alovin a en reng ani ti chu a hrengal thoya he ral khat in thlir na hi in en mai na satli ang ai chuan adang lam viau mai chotia rei fe en reng ani hnuah chuan mipa la thalai tak mai chuan norai din lam chu ron pan phein mipa chuan hoi hom takle e he lem lovin norai bula chuan in hmel hria tirna te ron nein a hming chu walita ani thu aron seita a walita hi kumsom hni pokomi ni in norai ai hian kumriat vel lai no pasoka mansiat na sira changa veng hla lo te ya khosa ni in decoration le rong hnoya e song thina ni a apartment le dor tam tak sakna project a potelin lo thatak ani nge walita chuan norai hena chuan sa po soilovin a phone number chu adil zuita a norai po chuan thilpui tur anga angai lem na owangin a phone number chu a pe ve mai boka te chuan hemit lai la hian walita chuan norai chu bezuin hemini atang hian phone kal tlangin walita le norai te chu anin betam ta tel tela engtin emotakin anin kara chuan in pona danglam tak mai hi om ta bok nen hemini atanga ni tina anin biak nuwa phei chuan anin she thiam ton to viau mai walita chuan norai rinna na satak chu hlo chhuakin norai puin a pasal nena anin kara boin song te chu zep then po ni lem no chuan a hril vek zela walita chuan norai thu sai te chu ngun taka lo ngai thak sak thinin angai sakani ti te chu a tong kama tang te chuan alan tir fo boka norai chuan a pasal hena tanga adu angai sakna adon lo lain abe seilo walita hena tang chuan ngai sakna adong zok hle in ain sheta a kar ingmazat anin biak nu a phei chuan walita chuan norai hena chuan an ina kal achak thote aron soita a ma se norai chuan atira pasal pomlai nei ani awangin chotianga misang dei le ngal a pasal omlo laia an apartment a shwai lo ringo chu arim ti bik lem lawa ma se walita chuan
naupang che thil dil dak te a dil ngun ema bangin a topa zong naurai po in hnial lui thei bik lovin wali da chu an ina kal rem ti sak ve ta a hemi hnu atang hian wali da chuan naurai ti apartment a aruka kal chu a zong chang ta hlea naurai po in aruka thil ti an ni ti a hriat awangin engkima chuan a fim khor em em a a pasal din hmun chiang taka a hriat nuwa chuan wali da chu an ina leng turin a kau ta thina etianga leng tura a som hi chuan an fanu po kha room pakhata a kal khum mia zel thin bok ani chutian chuan wali ta le naurai te chuan ni tin in mutam tial tialin wali te chuan naurai hena chuan thil pakhat ngin fo ania chu thalak ni in he thalak kan soi me khi thalak pa ngai ang ani lem lo atira chuan naurai chuan arim ti lo bura nakina amol phona mai tur ani thei awangin wali ta som nu po chu voi tam tak alo no sak to a ma se kan soita kang khan wali ta hian naurai ri ru hne dan hi athiam hlea atira naura in arim ti lo bur a thalak te po chu engtin tin emo wali ta chuan kal chhuakin thla alak sak le theya to man an hmu don lo thu te to ma hne na po a soi don lo thu te soin naurai thalak te chu a phone a chuan pain shana pass automin ada thatla thina ma se naurai chuan ngai that lo na sa tak nei phain a thalak pa ngai lo tak mai a uire na pa phone a awmani ti a hria chuan ti bo dei po adu viawa wali ta hne na chuan ti bo tura nge ta fowin ani po chuan chutia a hmei che hmangai em em ina a dil tak se ka chuan a thalak te chu a dili sak to thu a hril le ta a in heng hun lai vel ve khian naurai pasal po chuan anu pui mi zadang lam talu tok te chu alo man ve ve ka nima sela engwanga anu pui chu danglam ta thut nge ani ti ero a hriat lo mai ba ka to te ma in anu pui chanchin chelam zong emo rin hlena tur om ang thil engma an hril hre bok si lo ne a chan tak hrilovin anu pui om dana wang chuan naurai pasal po angai a thabi khau lo ani e chuan kumsang ni som pali ni in ramadan tha an thleng le a he hun hian muslim nuna chuan ngong na sa tak nei in naurai nuna ngei po chuan ngong ani be ta a chuta chuan a pasal au ire san dan le aum dan te chu ngun taka ngai to in a in ten ta em em a wali ta niana anin kar chu ti to pa a pasal le a fanuta na nu thatak ni du zong na chu a thinunga chuan a lian ta hle a atana ha po soilawa na thok thin a pasal laka a om dana wang te chuan a in thiam thei thlot lo chumi ni wan chuan naurai chuan wali ta chu bia in anin kar chu ti top adu to thole anun dan chu sima malam pan adu to thude beto lo tu te chuan a shilta ma se ani ero chuan a thu soi te chu thatakin alo don son sak du ta ho lo mai chu lawa mi nu pui a om pui da na wang chuan in thiam lo na po nei lem lovin naurai chu then ve atum ho lo naura in anom dan chu hildik ani lo zia te chu shilfia han tum via ma se wali ta hian angai thak sak tu lawa chu mai pialama naurai chu lo ho zui zok ta in ama a thalak dilit vek to nga a in soina kha dod vek alo ni reng mai a phone a chuan alo la kol traffic lo ni in wali da chuan anin chena ni chuan a thalak te chu a pasal mai ni lo mi zong zong mo thei tura a pho chha don tho chuan naurai chu a vo ta mi a hetiang thil hi a thlenga ni chuan naurai chu din hmun cha zoka ading ngei dona a pasal ne na anin karte an chung kwale a fanu ma khwa mai po ni lovin anun po a chebek don ni te a hriat chian ema wangin a hlau thom hleya a dan ngai ala chuan om reng adu to box si lo nen a hun ton mek chuan a ngei to na po chu a ti boi ta hleya hei wang tak hian ro mana danglam tak a siam phata ani le chuan ramadan ni chu ni som hni panga na ni ni in naurai chu ama chawin an apartment a chuan oma a fano chu anu te in lama om thungin naurai chuan wali da chu kolin a bile a leng tur chuan ni dang ang bokin pangai takin awasoma eng tiklai po a naurai ta na in peisa lo reng thin wali ta po adu ber hne na tanga somna adon hnuwa chuan naurai te in lam panin phur takin akal chhuak le zui ngala ma se naurai chuan
ni dang ang boka wali da chu lo chon be reng reng atum ho lo lukham hnuaiah chuan norai chuan wali da hriat me lo turin thuru ka lo nei renga chu chu chem ni in norai chuan an mutun line wali da chu a injin lo lai taka be atuma chutiang chuan norai ro manna shilabin wali da la chuan kongka chu ron kikin norai po chuan kongka chu lo hon sak wata chumi hnuwa an nu pamut na pindan nama chuan in zui lut le in an mut fil hnuwa chuan alu kham hnuaya a chem da tha chu norai chuan a phorta a chuta wali ta uma tak mai chuan na taka bitin wali ta chu ka po chon man labin a let ngal der maya ro man lok na thilthleng ani awangin norai chu a au lem lo chanpui tu tor po chu a zong hek lawa te chuan wali ta ron chu an thom na da na bo ma chuan da lutin lukham kor le besit vela thisen kai te chu a so chui ngal beka an sol no ang te a then pai zo no a chuan pindan chu tual thana rapthlak tak a thleng ani ti po hriat me alabin a fai le ta vek mai ani te chuan a pasal po chu ron thleng chuin jing lamdar ni ari don thuak to a norai chuan a pasal chu thataka lo dong songin an pahne chuan an ti dun ba ka ei tur te an ei du na ma se norai pasal chuan a omna atanga metar ni le ka hla a an thom nu dana chuan ruang omani ti reng a ring thiam lo norai pasal chu a chaw em awangin pindan lama mutura phei atom ta a ma se norai chuan man mo taka lo dangin pindana chuan a lu theilo thu a shil tamaya norai pasal chu a hoi hai hle mai ni lenga na a tho awanga a chaw to chele mutha dam bat pat atak sain amamo hle ani te a soi hnuwa ero norai po chuan a pasal laka chuan chuan lam tur dang shawak talabin adang lui the ta bik lawa te chuan norai pasal chu mutur chuan pindan lama chuan kalin chuta chuan thilvel lo ompu in a shilem lo khoma de rwal chuan amu hil sui ta ngala ma se norai ero aril ru a poi le thung engtin nge walita ruang chu a the thangang ti chu na sataka ngai to in mutpo amu theimi ulawa tin ama chaw chuan heng thil te hi a ti theidon lawani ti sha in au naw pa arin em engdin huna po ding se alama tangzel tura angai chu phone call mangin a pit ringota nima sila norai chuan au naw pa hna chuan thuting zik tlok shilawin chuna ama chawa omlain indi faina man rozwar tu pakha chu an ina alo kala chopa chuan a injin lo laya beithutin khoi atuma chopa laka a in be na lama chuan tum lo dewa chopa chu chema a oma a bi thu soin engtin nge ruang chu a ti chun chom zel don ti a hriat lo thu te le a puina a mo thu te a basoita a chuta a unaw pa po chuan norai thu sei chu ngun taka lo ngai thlau sakin a unaw nu boina to chu boina satya mai ani lo awangin thil thaber an ngei to chwa angai ni ti chu a hre cheng hleya te chuan a to pa police thena engkim report turin thuron a peter ngot mai ti lui na manga moilo taka khoi ani dan te atum reng bang po ni lawa man in be na chu pa chu chema beilet mai ani thu a sei chuan danin achunga ro rel na an lek don lo thu te chu a shil beta a te chuan norai po chuan a unaw pa thuron anga chet mai chu atana thaber tur nianga in a pompui be ta bok ani heti mek lai hian norai pasal mutui lai chu ron chang har thutin a har rwal chuan a kyanga anupui amulawani ti chu a hrengal thoya chuta thut khom na pindan lama tanga nora in a hriat lo hmel taka phone call manga a phun sep chu a hrezuya a ma in rin hlel rukna alo nei to sa bok nen anupui chuan angai zong a bian nge ya chuan nga in en thak atum ta a chutia khoma tanga a thokan rwal chuan thomnu da na kong khar in khar phui lo a mo chuan mak tak mai in ngai that lo na riaw anei ta a thomnu da na chu hongin chuta a thil mo chuan norai pasal chu a thong ti pialam dei ani ome norai pasal chu a thil mo chuan ati chi ai hleya rang takin khoma ada a phone chu langalin police lam chu a ko zui ta wata heti mek lai hian a thoma norai po pindana chuan ron lutin a pasalin walita ruang a muchwak ani ti a hriat chuan a hlau thong te mema chutakara a pasal chu police tenin anin be mek ti a hmule ngat phei chuan a pasal hna chuan bakalin a unaw pa bula a soi ang tho chu a pasal chu a hril zuya
ma se thilthleng chu a boy noi to awangin a pasal chuan a thosai a ngei thlak sak hlei thei to meulo le chuan police te lo thlen ma chu norai le a pasal chu anina chuan omdonin kumsom hni pakomi wali ta ron chu police ten endik turin forensic laboratory lama anna zuya norai po thuzo fia turin police station lama an shoi ngal ta bok ani police ne na po norai chuan a una pa bula a thusai ang pokha soile in mani in vietnam a bi tho chu a soile a ngun takin police te po in norai thusai chu ngai thlak sakin zona po an zo bel zela chuta chuan police te chuan chutianga beina ato hnu po a mani in vietnam lo bit po ni se engwangin nge thunei to te mo a pasal po sia tir mia lo nge ani ti an zota a ma se norai chuan thilthleng chuan ani po a thon ema bangin ti tur le ti lo tur a sha thiam lo thu te police ne na report a thelo don rol che a pasalena police sam a phone khal thu te chuan thudik chu thup ala tumbe changchanga nima sela chutiang po chu lo ni ta te reng po ni se ami tha chu in chung ti faina man resort to tia soi si khan anin chunga chuan thil zuarina akin lu tor om ang engma bungra mo an nei lem lawa tin engwanga an apartment a chuan ama kher kher pe nge ania anin be thom po engwanga to te ma ina shet pui lo nge an ni ti te chu police te zona lian ber ani poka nima sela police ten wali ta phone chu akikor ipte atanga an lak nuwa chuan a phone atang hian engkim thudik chu olsam takin an she thei ta hlo mai chuta chuan ni tin wali ta le norai te anin biak na te nora in wali ta atha ma dar kar maya po nora in abiak na ti le norai thalak an hmu atang te chuan police sampo in thil thlen dan tur om ang chu an ngai ro thiam thei ta a in police sam chuan wali ta chu in chung ti faina man ro swar to ani lawani ti te thleng chuan an shele zel nen norai tan chuan do sai reng thei ani talawa chu mai ba ka chumdanga wali tan norai ti apartment atlo fo lai mita motu engemaw zata tangta chuan norai le wali ta te inkara hian to ma hriat puilo thil a thleng ngei ni ti chu atilang chiang le zol te em mai ani te chuan norai po police ma chuan in pon zuin bus station atanga wali ta niana an bul chan dan te thalak chungchang te le anin kar ti top adu thu te ma se wali tan avo zui tak dan te le wali ta sala changa zalen na achan thena na pong pakhat chia ani thu le chu apong fai ve ta veka thilthleng zong zong chu ama chawa arwa manna ani thu te le toma an tel lo thu te po asoi tel boka tin ti luina atel lawa mani sahim na ngai to awanga in thana ni lovin ruwa man lok na a thilthleng nge ni te chu a phalem lo tin thil pakhat le chu nora in walitan apartment a akalapia nga afano pindana akal khumchin khan anu omdan engemo chen chu soi the alo nei ve reng bok ani le chuan kot lam chuan norai chung thu chu ngun taka ngai to ani hnuwa rong taka walita atha awangin hi tura shem anita a o chunga chuan norai pasal chu ni kho shilawa omzui hialien anu pui chu ringhlel piau thin ma se hetiang thil hi chu a thlen a be se lo ba ka walita ruang a hmu chwa zana anu puina mani in vietnam tuala thatanga a soi chu anu puin kota athil ti dik tak apom ma kha chuan arin dan ani a ma se tuna ero thil engkim chu a chiang ta vek si tuna hian norai pasale a fanu hi engtin nge an om zela hoya nge an om tak ti hi hriat the ani to lawa he thilthleng hian zerlai poimo tak mai min nu chi awme no pangte a no pui basal in nei na hian hong thalo tak ani thui the zia chiang takin alanga he thila hian tunge dem om ta ber wali ta khan norai thutluk na kha pomni ta se chuan thilthlen dan song song hi thak dang lamin a om lawang ti tu in nge sai theile ole khati song kha ton chuma kan case ngai thla khau le the chu alo ni le ta a e case sung changa in ngai da te comment section lama in no sai vele cheu don ya